CMS Holidays chuan Europe rama nipui boruak nawm lai tak kumin June thla hian Europe Group Tour kan buatsaih leh dawn ta. I tlawh tur ram leh hmun lar zual te. France France khawpui, City of Love tia an sawi thin khawpui mawi em em chu fanpui i ni ang a, Eiffel Tower level 2 na ah te kan lawn ang. Sian luipui chu lawnglian hmangin fan a ni ang a, France ram lal inhlui ropui Versailles Palace te fan a ni ang a, khawvel huapa football club lar PSG Stadium te tlawh a ni bawk ang. Switzerland, Khawvela ram mawi ber te zinga mi Switzerland kan tlawh tel dawn a, ram mawi tak tak, Alps tlangdung leh thingtlang hmun mawi tak tak te tlawh a ni ang a, Top of Europe tia sawi thin Jungfraujoch, meter 3000 chuanga sang chu train leh cable car te hmangin tlawh a ni ang. Italy, Italy ramah hian Milan khawpuia lemziak lar em em mai Leonardo da Vinci kut chhuak The Last Supper awmna te tlawh a ni ang a, khawvela island mawi leh lar ber te zinga mi Venice Island te fanpui i ni ang. Khawpui mawi Florence khawpui te i hmu bawk ang a, khawvela khawpui hlun ber te zinga mi Eternal City tih hiala sawi Rome khawpuiah tur kan nei bawk ang. Roman hun laia enawm chhuahna ropui leh khawvel thil mak pasarih zinga tel pha Colosseum te chu a hmun ngei a i hmu thei bawk dawn a ni. Vatican City, Khawvela ram te ber leh Roman Catholic hmunpui ni bawk Vatican City leh a chhunga museum ropui tak tak Roman hun laia an kut chhuak te i hmu thei ang. Europe ram ropui leh mawi fang turin min lo pan la, sum hlawm ni remchang lo tan pawh thla bial rulh thei turin EMI in kan tihsak thei che. Nipui lai hi tourist tam hun lai a nih avangin registration erawh tih ran a ngai e. Contact, CMS Holidays, Mission Veng, Sikulpuikawn, Republic Road, Aizawl, Mizoram, Phone number, 0389 233 5947, 9436 353 101, 8414 893 498, 8794 631 467, Website, www.cmsholidays.com. Mizo Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Hei tun tumah hian Mizo tena vun doctor kan tih mai, sap tawng medicine line a dermatologist kan tih Doctor Manguri leh Doctor Zonuna kawmna hun kan rawn nei dawn a ni a. Anni hin buai hle mai a, vun doctor kan tih mai ah chuan Mizo ah chuan kan chhuan vawr te pahnih zinga pahnih ti ila kan sawi sualin kan ring lo va. Annin hun chep tak karah tunlaiah hei social media ah te beautician thenkhat ten a damdawi an chawh fuh lo avang te leh an thil tih sual avanga mit lehlam mit delta te sawi tur an awm ta mauh mai si a, a tulna in min ur thlung ang te pawh anianga hreh tak chungin kan interview interview tura kan sawmna te Min tih hlawhtlin sak a, an chungah kan lawm tak zet zet a. Zainah hian zawhna thenkhat te kan inzawt dawn a ni a, hun remchang tha tak kan neih thei vangin kan lawm tak zet zet a ni tih kan sawi duh a. Tichuan, a hmasain ka bula thu hi min hnaih zawk hi ti ila, Doctor R Zothanguri, Doctor Manguri a ni a, tin, A pi ami hi ka pi ami hi Doctor Zonunsanga, Doctor Zonun a tia kan hriat kha an ni a, an ni hian clinic changtlung tak mai neiin enkawl lai pawh tam tak an nei ni tih te kan rawn sawi ve hrim hrim duh a ni. Hei Pi Mangur Pu Zonun inkawmna hun tha tak min siam sak an lawm hle mai. Zawhna kan inzawt tan nghal mai anga Hei Mizote tunlaiah vun hriselna lampang kan ngai pawimawh ta hle in a hriat a, changkan ain a ken tel te pawh aniang a, tin Korean in min influence lutuk vang te chu ni lo turah te pawh han dah ila, changkan ain ken tel ve hrim hrim ah te pawh ngai ila a tha in kan hria a. Eng dermatologist kan tih hi hei doctor ah line hrang hrang a awm ta, engtiang chiah harsa nge tih leh a zir hun chhung rei zawng te hi Min an hrilh thei ngem aw Pi Manguri min an chhang hmasa sela. Nia, dermatologist ni tur hianin MBBS zawh phawt a ngai a. MBBS hi internship nen chuan kum nga vel kan zir a, chumi hnuah chuan entrance kan pe a, chuta kan lo tling a nih chuan derma dermatology kan thlang a nih chuan post graduate ni tur hian kum thum kan zir leh a ni. A nih tak chu. Tichuan tun hnaiah hian hei Patient te pawhin ngah viauin kan ring a, enge vun enkawlna chungchangah Mizo te hi kan harh thar niin i hria nge? Helai kha min han hrilh leh ta che. Ni e, mihring hi kan changkan, changkanna in a ken te pawh aniang a, i vun enkawl dan. te kan lo hriat belh zel a ti mai ang. Tin, social media te a lo awm a, phone te ih tiang atang hianin khawvel hi kan thlir thei a ni maw? Tin, Korean influence te pawh a ni thei bawk ang a, mi hmeltha tak tak te khawi lai nge USA nge khawchhak lam nge kan hmu reng thei a ni. Khangah te khan khang te khan min influence te pawh a ni mahna. Aw, a nih tak chu. Aw, a lo awm hle mai. Doctor Zonuna kan zawt zel lawk ang a. Eh, Pu Zonun tunlai hei in buai chho viau in kan hria clinic te pawh hei ramhlun ah te in nei a ni a, a hmun ngei pawh kei pawh ka rawn kal chilh ve ve tawh cheu a, in buai zia te ka hria a, tin customer in care and patient te in ngaihsak hle tih te pawh ka hria lawmawm ka ti hle mai a. Enge i patient nei hi min hrilh thei em? Enge case tam ber tih lai hi hriat a va chak awm ve? Ni, case tam ber hi a tlangpuiin a nalhna lampang hawi zawng angah chuan hmai duk te tin hmai bawl te arngeng kan tih ang chi te tin chumi piah lamah A therapeutic lampang han ti ila a cosmetic lo lampangah chuan ringworm tih te hi tunlaiah chuan a tam a chutih rualin Mizo hi chuan allergy hi kan ti vek mai a ni zung natna tun hma an tih thin ang te khatiang chi thil chi hrang hrang hi awm hetiang hi a tam ang reng khawp mai a chuan chu Mizo ho hi ahh tlema Engtin tin emaw inchhungkhat te kan lo nihna lamah hian natna tam tak hi genetics nen a inkaihhnawih deuh hlek avang hian hetiang inthlahchhawn theih thil ang khatiang chi a nih avang khan khatiang allergy type ang hi a tam bawk. Umm a nih tak chu. Aw a lawmawm e. Ih Doctor Zohnun hian tawngkam ka thiam chiah lo a, ih kei chu a thawk a thawk mai chi ka nia a tia zai point zawhna chuti tak chuan kan zawt tam lo zawk turah te pawh ngai ila min lo hriat sak hmasak kan duh a. Chuti rual chuan a specialist na line chi khat laser chungchang hi zawh tel lawk kan duh a. Hei tunlaiin khawl thar te a lo chhuak zel a, sawi ang khan kan changkang a tawh a, Mizo te pawh kan internet ah kan lut nasa tawh hle mai a. Carbon laser tih te hydrofacial te pawh rawn chhuak chho ve ta a, hei thenkhatah phei chuan ah laser lo inkap ut ta thel thual tawk te pawh hi a awm ta a ni. Helai hi eng chin in nge hmang thei tih lai hi hriat a chak awm hle mai a, tin carbon laser hi a hlauhawm em? Hydrofacial hi a hlauhawm em tih hi tunlaiah mi tam takin Beautician tam tak ten kan uar tak viau vang hian tih lai hi ka zawt duh che a, hmanhmawh miah loin min an chhang ta che. Laser laser chang ni lo khawl medical devices ho ah hian category hrang hrang in an then a, a then chu risk hniam deuh te ah laihawl ang chi te leh tlem a risk sang deuh te a awm a, chung zingah chuan ah Hetiang dermatology a skin treatment a kan hman tlangpui laser kan tih ho hi category a laihawl a laihawl rau rau ah pawh khan a laihawl a risk laihawl ah sang chi leh hniam chi a awm leh ta a ni. Khami inkar velah khan an an dah a ni a. Tin engtin a medical term lutuk ang em aw ka sawi dan hi ka hrelo invasive tlem a a pilh deuh leh non invasive a pilh lo chi in an thliar hrang leh a, a pilh lo chi ho entir nan carbon laser kan tih te medifacial kan tih ang chi te hi ah moderate risk ah ro ro ah pawh ah a low risk ang chi category ah a awm a chutih rualin a pilh thei entir nan Electrocautery pangtichawr lakna ang chi pangtichawr deh tlakna ang chi te tin fractional CO2 laser kan tih ang chi te hi a moderate ro ro ah khan a high risk group ah khan a awm leh ta. A high risk khami invasive hrim hrim hi chu medical mi leh sa doctor an nih loh hi chuan an khawih tur a ni lo a. Chutih rualin a Low risk ang chi hi chu doctor kher lo pawn an khawih theihna chungin doctor supervise na hnuai ah chuan a ngai ve thin. Aw, a nih tak chu. Nia, tunah hian in hreh hle mai tih ka hria chuan chu mi tam tak eizawnna nghawng thei thil a nihna lai a awm a, amar chu Mizoramin kan mamawh a fimkhur kan ngaihna lai tak te pawh a ni a, e nangmahni han pan pha kher chiah lo beautician an pan tawk te pawh a awm a, anni te pawh an fimkhur zawk an lo kal theihna tur atan. he program hi buatsaih kan ni tih kha min lo hriatsak kan duh a ni. Tichuan, thil pakhat kan zawt leh lawk ang che. Hmai bawl chungchang hi hei Mizote hmai kan hmai bawl nasa ang reng khawp mai a, tam tak hi chu i hmeichhia pawh ania mipa pawh ania Kan hmai bawlna chhan ber ni hriata hi khalai kha min han hrilh hmasa lawk thei ang em le a? Nichina ka sawi ang deuh hlek khan thil pawimawh berah chuan kan khawvel natna tam zawk hi genetics related a nia. Entirna kan pe hmasa lawk ang a khalaiah khan kan hriatthiam dan turin mihring genetics line hrang hrang kan awm a, entirna thenkhat chu Zunthlum nei awlsam chi gene nei te maw a then chu hmaibawl awlsam chi te maw a then chu cancer nei awlsam chi gene te khatiang chi kha an awm ta khatiang zingah khan hmaibawl pawh hi a nei awlsam duh chi khatiang gene nei kha an awm ta a ni pakhatna tin khatia ang gene nei zawng zawng kha an bawl vek dawn e tihna a ni lo a Epigenetics kan tia khami gene control na chungchang kha a awm leh ta a ni. Khatiang kha lifestyle factors te, hormonal factors te a awm kha khatiang khan a zuk control leh ta a ni. Chutah tak chuan pakhatna ah chuan a pawimawh ah chuan kan gene khami nei awlsam chi gene kha nei kha ho khan an nei awlsam ta a ni a bola kha. A pahnihna ah chuan Hormones hian tam tak chu a control ve bawk a. Entir nan hmeichhia an nih chuan hmeichhe lam chiangkuan lohna nei entir nan tunlaia mi tam takin a kan hriat tlanglawn chu PCOS kan tih ang chi khatiang chi te kha hormone tlemin a lo balance lo kan ti dawn nge thenkhat hmai bawl duh chi hmai ti bawl thei chi hormone kha Taksa khan a rawn ti sang thin ta a ni. Kha ti ang chi te tin mipa pawh ni se male hormone androgen hormone kan ti ang chi te kha ti ang chi khan a rawn ti sang thei bawk a tin kan lifestyle a zir te entir nan zan meng rei vak vak ang chi ho ah te hian an bawl awlsam leh bawk a a chhan chu zan Kan men kan taksa kan cell ho hi zan dar sawm leh zing dar li inkarah hian a in repair tha ber a. Chuti rualin zan dar 12 kan men thlen hian kan taksa ah hian stress hormone a inpe chhuak nasa lutuk a ni. Hei hian hmaibawl piah lamah vun a ti nung lo bawk a. Kha kha a chhan pakhat a ni leh bawk a. Tin, engemaw chenah chuan kan ei leh in hian kawngro chu su ve Tur a ngaih nia a theory chuan mahse hei hi chu practical chuan a engtin nge kan tih ang practical hi chuan a relevant lutuk lo a takah hi chuan a practical vak lo a nih chuan Mizo ten kan hriat kan sawi thiam dan chu. Awle a lo awm e Doctor Manguri kan zawt ve leng a hei Mizo te hi damdawi inchuai kan awlsam ang reng khawp mai a a eng a tha tih te khawi zu tha tih te hmai bulah te tin rulhut lo a tha Ti tawk te pawh hi kan awm a ni. Kei ngei pawn ka tawng tawh a, i rulhut lo lo ei tak chiam chiam tawk te pawh hi ka hre nawk a ni. Chuvangin khalaiah kha eng nge a in relate em tih te tin tuna i genetic emaw inthlahchhawn chungchang a lo awm te pawh nih theih rualin hemi tunlaiah stress kan tih te, anxiety kan tih ang chi te hian Hmai bawl hi a keng tel thei an tih lai te kha min han hrilh thei ngem le? Umm, ni e. Hmai bawl hi a hrim hrimin mi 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 pakhat pian hun chhung hian maw a dam hun chhung a ni zawk ang chu i za a 85 vel hian i a nun chhung thawk khat lai eng emaw hun lai tal hi chuan arngeng a nei a ni an ti a maw chu chu Mahse, rulhut pai vang kha chu ni lo ta a ni. Rulhut nen chuan a in relate vak lo ang. Mahse, stress maw, physical stress te, mental stress te hi chuanin i a ti zual thei teh deuh mai. Tin, i arngeng hi a awm hun chhung hi i hemi kan han tleirawl chho a, kan hormone a lo insiam chho a, puitlinna lam kan han inpan a maw? Khami chhung khan leh a in settle chhung entir nan kum sawm Tunlaiah chuanin ih mihring hi kan thang chak a ti mai ang. Kum 12 13 atang ten an nei tan a, kum 12 thleng te hian a vang lai a ni chho ta a ni. Kum 25 hnu lamah erawh chuan kan taksa kha a nih tur ang te lo ni a, kan hormone level te pawh a nih tur ang te lo ni a, khatiangah kha chuan zawi zawiin khami arngeng siamtu te pawh kha ih a lo zia chho ve hret hret thin. Nimahsela kha kha mit tlangpui awm dan a ni ta. Amaherawh chu hei genetics inthlah chhawmna ang chi chu mi pangngai aiin arngeng an neih hian an nei hma a, an neih hun chhung pawh a rei thin a, tin a arngeng a hrim hrim pawh hi mi pangaiin a nasa thin a ni. A ni tak chu. Khalai khan kan zawt leh lawng che hmai chungchang an thlur bing lawk ila i in pahnihin in hre lutuk dawn tih kha chiang reng a, i mi tam tak chuan kan hmai a lo arngeng ta a, deh kan chak a ni. Kan deh bawrh bawrh mai si a, hei hi a medical line atangin tih tur nge tih lo tur tih lai kha awareness ang reng deuh hian an hrilh a, an rawn var deuh pap lai te, sen deuh tul mai a han deh chhuah bawrh bawrh te kan chak a, thenkhat lo khei tawk te pawh an awm a ni. Khalaia kha enge a fuh ber em, fuh ber lo em tih lai kha min han chhang ta che. Nia, khatia i kan kut te hi hlei ve sia maw hlawmin a. Ih a lo bawl hlek a kheuh zel tawk te an lo awm ta a, ih a chak awm ve bawk a ni maw? Mahse ih khatianga lo deh tawn tawn emaw lo khei te kha chu tih miah loh tur a nia, inflammation awm sa a ni ta a, a reng a hrim hrim a pawh kha maw? Chuan kan lo deh emaw kan lo khei emaw kha chuan injury kan pek belh chah a ni maw? Kan tissue ah injury kan pek belh chah a, ih A arngenga kha a nasa duh ta. Tin, a sera pawh kha ih a lo thuk phah a, a dam pawh a dam har phah thin a. Ih a hawl phum te a lo nih kha chuan hawl phum dum tut te awm chuan khang lak chhuah te kha chu a pawi hran lo a. Chuti nih loh chuan lo inkhei te lo indeh vak vak te kha chu a tih chi loh ka ti. Doctor Zonuna mi an hrilh ve leh sela. Nia, Pi Manguri khan a rawn sawi zo chauh a. Medical ang zawng chuan hetiang hi deh loh ti mai lamah nia lo insawr loh tur a nia. Tin, Pi Manguri sawi a arangeng hawlphum dum awm tih ang chi te pawh kha mahnia indeh ngawt hi chu a fuh lo a, chan chu a sawi ang khan injury kan inpe nasa a. Chuai chuan entir nan a dehna hmanrua bik piah lamah a deh dan bik a awm a ni. Tin, a deh dan ro ro ah pawh khan A deh dan tur direction kha mi a hmul to dan ang direction deuh hlek ang chi te maw khati ang chi khan ah deh a ngai a chumi a nih loh chuan a direction te a lo dik loh chuan a bul vel a a cell dang kha a ti chhia kha khan scar a siam piah lamah pigment duk tih te a siam awlsam a tin chumi piah lamah ah Pun engtin nge natna hrik te pawh a lo lut ve thei a ni. Chuvang chuan mahni a lo indeh te kha a tih chi lo a, an deh dawn a nih pawn a hawl phum a awm a, an deh dawn a nih pawn a thiam kut a tih tir kha a fuh zawk a. Chumi nih loh chuan sawi leh sawi hnu a hma ai a bawl hma aia ser leh Chhe zawkin kan chhuah thei a ni. Aw, a ni leh khalaiah khan kan zawt leh lawk ang cheng a. Hetianga indeh sual palh te pawh hi patient in neih tho ka ring a. Ih, hemi hi damdawi atangin enkawl a harsa em, a dam har em, a duk lai a dum tih ang chi te hi. Ah, hei chu a enkawlna hi chu awm ve deuh zel a. An deh sual an tih tam tak hi Nichina kan ka sawi ang deuh hlek khan natna hrik te a lo lut a, a lo pun vang te a nia a then chu. Tin, a hnu duk te pawh hi a awm ve thei a, amaherawhchu chu hei chu enkawl chu enkawl leh thei a, amaherawhchu chu a duk duh chi hi leh duk Reh har chi nichina kan sawi ang khan kan gene a zir khan ka tih ang chi kha kan awm leh a, chuvang chuan a then chu enkawl harsa te pawh a awm a, chutih rualin a then enkawl harsa vak lo te pawh a awm ve tho bawk a. Aw a nih tak chu a lo awm e. Timanguri kan zawt leh lawk ang a, vun bik vun ngona chungchang leh vun chungchang hemi hmai enkawlna hi kan han hrut hmasa ang a, nakinah mitdel chungchang te botox kan tih enge fillers kan tih te Kan la hru chho dawn chauh a ni tih kha min lo hriat sak ula kan han duh a ni. Hei Pi Mangur, tunlaiin hei social media lamah te, FB lamah te, IG ah te pawh nia ih ngona han tih mai te ih sawi a tam hle mai a, advertisement a tam a, tin lei tawk te pawh tam tak an awm tih te khan han hria a, sawi tam tak a awm a ni comment lam atang te pawhin engtin kan thian thenkhat te zingah te pawh lo chah tawk an awm ve a ni. Hemi chungchangah hian hei chin khan ka sawi tawh ai eng tih te, khawizu tih te aw. Khatiang Mizo te hi thil risk huai deuh mai kan nia tin khawchhak chhuak Burma chhuak kan ti ila a mawi lo lem lo ang chi maw? Ih tanah kha kan ti ang chi. Tiang a hmai in chulh a, a ngaih ngam tak a nisa do tak tiak tiak mai te hi kan awm a ni a. Hemi chungchangah hian eh nangmahni dermatologist in ni a, eh vun doctor in ni a, a him chin leh chin lo lai hriat hriat thiam a har ta a ni. Khawngaihin khalai kha min an hrilh thei em? Tih lai kha hriat a va chak awm ve. Ni e, tu pawh mai hianin mahni tawkah han hmelthat sar te hi chu kan duh vek ta maw? Korean an maw? Aw, han no deuh set set ang chi kha maw? I nia, nia kan duhna lutuk lamah te pawh hian tihsual te hi chu a awm ve thei ang a. Tin, Tanakha chungchang kha Ih sunscreen hi a tam zawk hi chu physical leh chemical sunscreen kan ti ta a, khatianga broad spectrum ang chi kha maw kan hman tlangpui te lo ni ta a, khatiang a awm lo anih chuan tanakha hrim hrim hi a tha ve tho sin, ih physical sunscreen a pe ve a, aw eng emaw chen kha ih sunscreen pangngai tak tak hei broad spectrum awm lohna ah chuan tanakha te pawh hian eng emaw chen te chu a pui tho va, amaherawh chu Ih a tha tawk lutuk lo a ni mai a. Tin, sunscreen han sawi takah chuan physical sunscreen ah entir nan tanakha te pawh a tha tho va, tanakha tak ngial pawh awm lo a nih chuan lukhum parh te, nihliap te pawh maw physical sunscreen nisa eng emaw chen kha ih min lo ven sak ve a ni. Khang te pawh kha a tha tho mai. Chuan damdawi hrim hrim hi chu ih. Hmelthatna cream pawh lo ni ta che. Kan hriat chian maw? Kan hriat chian ngei hi a tha in ka hria a, India siam tha tak tak a awm a, kan hriat chian khang ho kha a him ka ti a, tin ram dang atanga kan chah luh ih tha tak tak awm taka an advertise ho hi a then te chu eng nge content pawh chhiar theih loh te an lo ni ta a, khang ho khan side effect an nei fo mai a, clinic ah tam tak an rawn kal thin a ni. Chuvang chuan hriat chian loh khatiang hman ai chuan India siam ngei hriat chian hi chu a him zawkin ka hria. Aw. Doctor Zonuna an chhunzawm dawn sela nia, sawi ang khan ngona chungchang hi kan topic pakhat a nia. Ngo hi kan duh em em tawh mai sia, keipawhin ngo ka duh a, ka pan ve ve dawn pahnih an marawh chu kei hi a ngo lo tur chi mi ka ni mai thei a, ka la eng phut thei lo a, vanramah chuan kan la eng ve turah te pawh ngai la thain kan hria a, ami chungchang hian hrilh sela, Pu Zonun, ngo tur chi hrim hrim hi an awm hrim hrim nge in enkawl vanga ngo thei tih te enge khalai kha kan hriat awm chin tawk ang hian hrilh ve hrim hrim ta che. Aw, nichia ka sawi tawh hnuah bawk khan kan lut leng a, engkim hi genetics a ni ka tih kha, khatiang hlek deuh hlek khan kan vun rawng te, kan taksa kan pian hmang te leh kan Hrisel leh hrisel loh te thleng pawh hian genetics related kan keimahni gene hian a control vek a, a nihna takah chuan chutih rualin khami gene inthlah chhawng avang khan kan hrisel entirna kan gene hrisel lo deuh nei tur chi gene kan neih avang khan kan hrisel lo dawn ngei ngei a tihna app phei chu a ni lo a, chuan chu nichian ka sawi ang khan epigenetics hian a rawn control leh engemaw chenah chuan kha avang khan keimahni lifestyle te khan engemaw ah Kan gene kha a zuk control thei a ni. Ka ti ang deuh hlek khan ngo leh ngo lo pawh hi gene a ni tih chu chiang a, entir nan sap te, black te, vai te maw tawngkam mawi lo ni lo se ka ti ang te khan awm a, kan skin colour a inang lo vek a, chuvang chuan genetics A tih kha chu a chiang mai a, amaherawh chu chutih rual erawh chuan tunlaiah chuan skin lightening hi kan uar em em a, hei hi sawi kai chho leh ta lawk ta ila. Skin lightening damdawi leh eng emaw hmang hi chuan kan grade skin colour hi grade hrang hrang grade one atanga six thleng khan a awm ta, khatah khan grade khat vel erawh hi chuan a up ve thei a, a up han tih lah kan vun a ti eng ve thei a. Amaherawh chu heng hi a pawimawh ber chu kan vun colour kha Mizo kan nia khami damdawi hmang khan sap vun ang khan kan chhuak dawn lo. Kan vun nei sa kha tlemin a rawn eng deuh dawn maw tlemin skin lightening kha chu a rawn pe dawn. Amaherawh chu. Kan ngo var vuk dawn tihna kha ni chuang lo a. Tin, khalaiah khan ka sawi leh duh chu tunlaiah chuan a lar ber chu glutathione kan tih hi nia, keimahni clinic ah pawh kan thil uar deuh pakhat a nia. Hemi hemi hi hemi hian kan vun pigment siamtu melanin an tih hi a insiamna hi a block ni loin Kan pigment ah hian chi hnih pigment dum chi leh pigment ngo chi ti tam ti mai ila pigment sen chi khatiang chi kha a awm a khami pigment kha mi zawng zawng in khami chi hnih kha kan nei mahse dark pigment zawk leh light pigment ratio a zir khan kan vun rawng hi a danglam a light pigment zawk nei tam chu an ngo a dark pigment zawk nei tam chu an an ngo lo a maw glutathione khan Khatiang chi dark pigment rawn insiam thar kha light pigment zawk lamah khan a lo divert ta a ni maw. Chuvang chuan eng emaw chenah hemi hi chu a safe ang reng fu a. Chutih rual erawh chuan thil eng pawh khatiang chi skin lightening a kan hman zingah khan khami pigment insiam lo block ringawt ni ta seng chuan a safe lo a ni. A chhan chu pigment hi kan mamawhna chhan chu cancer laka min vengtu atan te kan mamawh a. Khatah khan pigment lo block ta se pigment lo insiam lo ta se kan vun kha cancer a awl a a a neih awlsam dawn ta a ni nisa kan do ten amaherawhchu glutathione chuan khami block lo khan light pigment lamah khan a rawn divert avang khan a rawn convert a rawn siam avang khan eng emaw chenah hei hi chu A safe viau a, chutih rual erawh chuan kan hriat helaiah hian kan hriat leh pawimawh ka tih deuh mai chu ahh thil reng reng hi a lutuk chu tha lo a ni maw ahh dose bik a awm ta chutah tak chuan a dose entirna ni khatah ahh 3000 mm milligram thlengin kan la lut thei ta a. Amaherawh chu tam tak kha chu kan ei leh in atang te pawh khan eng emaw chanah kan la lut a, tin kan taksa in a nei sa te a lo in recycle bawk a. Chuvang chuan ahh 1 to 1.5 gram vel thleng kha chu a safe lutuk a ni. Mahse kha aia dose sang a kan lak luh emaw tin a drip ang zawnga dose sang leh lutuk a Kan lak luh a nih chuan kal te a ti chhe thei a, amah hi thalai hian tlem kan kan let leh lawk ang a, amah hi antioxidant a nia, kan taksa a thil tha lo toxins te a lo tifai thei ta a ni. Chutih rualin kan thin te pawh a lo ti chak thei a maw. Kan taksa zawng zawng kan cell veng himtu atan hian glutathione hi kan taksa hian a mamawh. Chutih rual erawh chuan a a lo a luak chhuak a dose tam lutuk kan lak luh erawh chuan kan kal te a ti chhe leh daih thei. Chuvang chuan hemi chungchang hi fimkhur a ngai khawp mai a. Khawchhak lamah te chuan engtinge a dose sang deuh deuh te an rawn ti chhuak a maw ngo an duh lutuk na lamah khan ka tih ang chi kha Avang khan kal te tha lo a thihpui te thleng pawn an awm ni awmin kan report a awm tawh a, mahse kha kha chu kei chuan ka rawn hmu chiah lo a a tak chuan a chan chu keimahni hmuh chinah chuan a safe dose chin a kan pek avang khan. A ni tak chu. CMS Holidays hi i lo hmelhriat ve tawh thin em? Kum 2016 atanga din tan tawh niin Government Approved Tour Operator kan ni a, Tourism Department in award a siam tawh tum hniah Best Tour Operator kum 2023 ah lawmman pakhatna, kum 2022 ah lawmman pahnihna dawngtu kan ni. CMS Holidays hian sorkar department, mimal, chhungkua leh group tour vawi tam tak kan lo nei tawh a, khawvel hrang hrangah group, mimal leh chhungkua a kal duh te tur kan ruahman sak thei reng e. Zinna tur sum hlawm nei remchang lo tan pawh thlabia pek theih turin bank rintlak te kal tlangin travel loan kan pe thei bawk a. Indian passport apply, visa, hotel, flights te kan tihsak thei a, i zinna tur ram currency i mamawh thleng pawhin kan tihsak thei nghal che. I mamawh ang zela pui tur che in kan inhawng reng a, min lo dawr ve rawh le. Contact, CMS Holidays, Mission Veng, Sikulpuikawn, Republic Road, Aizawl, Mizoram, Phone number, 0389 233 5947, 9436 353 101, 8414 893 498, 8794 631 467, Website, www.cmsholidays.com. E, a ngaihthlak a nuam hle mai a, ih kan tangkaipui viau ka ring a ngaithlatute pawhin. Chutih rual chuan thil pakhat. Nitina kan nuna i bet ve tlat tawh mai a awm a, chu chu hei face wash tih te khawvela changkang a rawn chhuak zel a, i tin Mizoram hmun thenkhat an ti ta a, thingtlang an tih hi thenkhat ta ngaihthlak a nuam lo thei a, lamah te hian sahbawn awm ang ang hian hmanlai chuan kan phih mai thin kha a ni a, chhangphut sahbawn te pawh ah eng nge nawh fe nen a nuai nawk nawk a hmai han uang thuang deuh te phei chuan awm a ni, i khami chungchangah te pawh khan Enge face wash kher hi hman a tha em nge sahbun ah hian chumi chu i hmai a ti tha lo thei a, ngona tan leh vun tan pawh hrisel lo thei a han tih ang chiah hi sawi tur a awm em? Engpawh kan sahbun hmuh piangin hmai hi phil a pawi em tih lai te kha min han hrilh leh thei ngem le? Aw hemi chungchang hi medical point of view atanga kan thlir chuan face wash hi chu Hmaia hman ngei ngei tur chu a ni a, a chhan chu entir nan kan face wash hi acidity hi kan vun kan hmai mil a siam a nia maw chuvang chuan kan hmai mil a siam na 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 kha chu kan hman a ngai a, kan entir nan sabun te chu tunhma sabun ang chi kha chu. A alkaline lutuk a maw a kha kha kan vun milh kan hmai milh kha a ni chiah lo a thin a chuvang chuan kan kan hmai that nan chuan face wash kha chu kan hman ngei tur chu a nih rualin tunlaiah chuan medicated soap tam tak hi chu Khami vun acidity mil khan an rawn siam chhuak ve tawh a, tam tak hi chu hmai phih nan pawh hman ve theih tho a. Chutih rualin tuna ka rawn sawi medicated a ni maw, medicated a ni lo maw, khami vun acidity mila an siam face wash kha chu hman tur kan tih rual khan kha kha chu ideal a ni mai ta. Khawvelah chuan ideal zawng zawng hi a tih vek thei lo a, chuvang chuan a awm miau lo kha chuan tih ngaihna kha a awm lo a ni mai a, mahse a theih hram hram chuan face wash kan hman theih loh pawn medicated soap a pH vun mila an siam kha chu hman hram hram chu a tha. Aw a lawmawm e. Doctor Manguri nen chhang ve leh sela. Aw Pi Mangur, Pu Zonunga a rawn sawi tawh a nia. Hmanlai deuh kha chuan chhang phut sah vawn te kha kan hmang mai mai kha ania, amaherawh chu kan hmai kha lo chang tha viau nge nia, chuti em em khan a pawina kan hre chiah lo a, hei tunlai hian thang thar zawk te tih mai ila vun nung no nalh tak tak china zo nun sawi khan genetics te pawh a nia tin kan ei lein te pawh niin ka ring a tho a, an lo chhuak ta a lawmawm viau mai a, Mizo te pawh Ah, bel mang ang tak tak hi kan khat pharh ta in a hriat a, ih a lawmawm viau mai a, tin damdawi in enkawl chungchangah kan harh thar niin ka hria, nangni pawhin lun hle in ka hria, ih a lawmawm viau in kan hria in pahnihin a lawmawm lamah ngai ila, ih hetiang i vun enkawlna chungchangah theihtawp kan chhuah tlang a Mizo te tih kha kan sawi hmasa lut tichuan hemi vun chungchang bikah hian Enge kan hriat tur pawimawh zual Mizo tena vun enna chungchanga ni maw kan vun enkawlna hrim hrimah hian a pawimawh ni hriat a ka khawngaih takin min han hrilh leh ta che. Nia, i mipui ten i kan enge ni kan ngaihdan hi thlak ila tha ka tih deuh mai chu. Ngo hi kan duh lutuk a. Ngo hi hmeltha emaw an tia, hmelthatna emaw an ti a, a ni ber lo va. Maw? Eng ang colour pawh ni ila, kan ngo emaw, kan hang emaw, kan lo brown deuh a nih pawhin kan vun hi hrisel sela, vun hrisel hi eng rawng pawh a mawi a ni. Maw? Chuvang chuan ngo hi tum ngawr ngawr lo ila tha ka tia. Ngo kan tumna lutukah hianin ih kan inti khaw lo thei a, chuvang chuan kan nihna ang ang khan kan vun hi eng colour pawh ni se la enkawl hrisel ila tifai tha ila maw veng fimkhur ila ih ei leh in ten theih pa tawpin tih that tum ila hahchawlh te pawh hunah chuan hahchawlh tir ila ih. Kan vun kha nihna ang ang khan ama tawk tawkah khanin nung em em mai che la, chu chu a mawi ber a, tichuan inpawm thei ila tha ka ti. Aw, khalai khan kan zawt leh lawk ang cheng a, hei hmai chiah han tih hi I an awm zeuh zeuh a ni. Thenkhatah kan hmeichhe te zingah mipa hi chuan an ching vak loin ka hria. A hmai kan chiah teng zaiin chu an ti tawkin awm a. Hei hi medical enge thlirna atangin a pawi em? Tih lai kha kan hre duh a tin hmai phih hi phih ngun lutuk hi pawi em tih leh phih khan lutuk in enge effect a nei tih lai thleng pawh khan kan zawt daih tih ang che kan nawlpui hriat atan. Hmai chiah tih chungchangah kha chuan a chiahna zir te pawh niang chu maw entir nanin engtin nge kan tih ang nimbu tuiin zanin chu kan chiah teh ang te lo ti ta se a tha ta miah lo a a hmaia kha a lo ei no lutuk thei ta a. Tin, khawi zu a ni te chuanin zankhua te pawn chiah mahse a lo pawi lo thei a, tikhan ih tin a then te chuan buh an chhum a, khami tui hnang te pawh khan an chiah a, khang te pawh kha a pawi lo ta a ni. Mahse eng pawh ni se chak lutuk ang chi hi chuan ih sawngbawl lo a tha a, chuan enge kha a dang pakhat kha. Hmai phih chungchang vel hi. Aw hmai phih hi phih ngun lutuk a ngai lo va, ih Zingah leh zanah maw kan phih hian a tawk a, kan tihfai lutuk a, nasa lutuk a, chak deuh a kan phih te hian kan vun vengtu kha a tihfai lutuk kha chuan a tha leh chuang miah lo, a tawk chauh a phih kha a awm a, chuvang chuan ania nichin a Doctor Zonuna rawn sawi ang khan ih kan vun mil tawk chiah pH a ih kan phih te thatna chhan chu maw ih eng nge ni Hmanraw chak lutuk a kan lo phih te khan chu kan vun vengtu awm lo der khawp khan a phih fai thei a khang kha tha chuang miah lo ta. Vawi hnih vel zing leh zan a phih kha a tawk viau mai. Ni leh thil pakhat lawk i min an chhang a, harsa lo tur a kan ngai a. I hei enge Mizo in i program hrang hrang te khan an buatsaih chho a, Youth Icon tih te, Mizo Idol tih ang chi te. A tira rawn lang ege elimination round vela kan hmuh ah tlema hmel thur hmel ve tak tak leh enge hmel ung ve lampang tawh te stage sang an an thleng chho a an rawn ngo chumi chuan chumi beautician chuan a chei a tih ang chi hi a awm ta a ni. A ni reng lah tak a an facial te an lo tia an rawn ngo ta phuk mai a ni. Kha kha Mizo ten va that hmel em kan ti thin mai a kei pawhin tha hi ka lo tih hmel thei em a pan ve hi ka chak thin a ni. Khalai mi chungchang ah hian fimkhur a ngai viauin kan ring deuh hlek a, kan sawi duh chu facial ringawt hian mi tih eng phut thei lo tih kha kan ching ang kan sawi tawh a, hemi ah hian enge makeup dang neiin an tangkawp tihna a mi i rin danin. Aniang, makeup hi a tha tawh a, an thiam tawh em em mai bawk a maw? Chuvang chuan makeup artist thiam tak kutah hi chuan ih a safe tur a ni. Maw a him tawk a ngaih a nia. Ih amaherawh chu a artist a zir te pawh a niang a, tin an makeup hman a zir te pawh a niang. Makeup tha chuan hmel a ti tha thei khawp mai. A nih leh khalai makeup artist kan tih kha tunlai kan intih hmuh chho zel a, tha tak tak pawh an rawn chhuak a ni. Chulai kha chulai chuan nangmahni dermatologist line atang hian hemi makeup artist hrim hrim ah hi chu enge in relate na awm lutuk lo tiraw? Nia, awm lutuk hran lo ve. Umm, a zirna pawh hran. Aw, a zirna pawh hran daih. Umm, a nih tak chu. Khalai kha hriat chianna chak awmin kan hria, kan han zawt duh che a ni. Aw, engpawh ni sela, ih, tun kan inkawmna hi episode 2 ah han tihchhuah kan han tum a, eh kan tawp dawn hnai a, kan tawp hmain Pu Zonuna hian Khami vun ngo chungchang velah te Mizo tena kan tih tur leh tih loh tur sawi duh hrim hrim te pawh neih kan ring a, an sawm leh lawk ila a tha awm e. Nia ngo leh ngo lo chungchangah kha chuan kan a pawimawh ka tih chu leh keimah pawh ahh tlema kha focus na deuh thin chu kan clinic ah te pawh Kan vun nalh tur hian kan vun hi kan taksa chhung lam darthlalang a nia. Kan taksa chhung lam a hrisel chuan kan vunah pawh a rawn lang chhuak a. Chuvang chuan kan taksa chhung lampang kan enkawl that a ngai a. Tin, chutah chuan engtin nge kan enkawl that ang kan tih chuan a pakhatna Kan lifestyle, lifestyle hrisel a ngai a, zan kan men rei lo a, zan kan mut that a, zing te pawh a theih chuan kan thawh hma chutih rualin thawh hma kan tih khan zan mut kham lo ni loin zanah hian darkar ruk darkar sarih chu mu thei ila duhthusam a nia. Chuan chutih rualin kan mut hun kan dar engzat ah nge kan mut ang tih tih kha a pawimawh leh a chhan chu nichina ka sawi ang khan Kan cell hi zan dar sawm leh zing dar lin karah hian a in repair nasa ber a, ka tih lai huna kan mut kan muthilh kha a tha a. Zan dar 12 hma darkar khat lek kan mut te pawh hi zan dar 12 hnua darkar hnih kan mut ai pawn hlawk zawk an ti thin a. Chuvang chuan zan mut that zan mut tam piah lamah a mut hun kan mut tan hun te kha pawimawh a ni chu. Tin, a dawt leh ah chuan exercise exercise kan tih khan heavy lutuk a lak hi chu a tha chuang lo a, amaherawhchu Mild to moderate exercise vek hi chu kan taksa hian a mamawh a. Tin, a dawt leh ah chuan kan ei leh in, ei leh in kan tih khan tih tur leh tih lo tur ah lo then hrang ta ila, kan taksa ti chhe thei zuk leh hmuam hi chu kan ti lo, tih loh kha a tha a. Chutih rualin ei leh in hrisel thei lampang te kan ei thei a nih chuan duhthusam a nia. Tin, Thei tunlaiah chuan ka ngaih pawimawh em em chu kan ei leh in hi hmanlai angin thar lamin a hrisel tawh lo a, process food kan ei hnem tawh lutuk a leh thil a thar lam lo kha chu kan hre vek a enge ka rawn sawi ka rawn lut tuk lo ang a, amaherawhchu khatah tak khan kan taksa mamawh hrang hrang lak luh kim a har a, tin kan taksa mamawh la lut kim tur chuan thil chi hrang hrang kan ei a ngai a, kha kha chu kan Mizo Ei leh in danah hi chuan a harsa ve deuh hlek a, chuvang chuan eng emaw chenah hian supplement kan ei hi a pawi lo viau ka ti a, chuvang chuan keimah ngei pawn ka mamawh a ka inhriat avangin ka thil ei leh in a nutrition awm ang chi kha Ka chhut a, khata awm lo deuh hlek anga ka hriat kha a supplement ka ei tel thin a. Kha kha ti kan effort vek kher lo mai thei kan effort erawh chuan kha kha chu a tha ka ti. A khalai hian kan zawt leh lawk che remchang em mai. Hei lusuk chungchangah hian sawi lawk kan duh a. Lu suk tam loh hian ti mai ang, lu phut hian hmai bual a siam thei ang. Lu suk leh suk loh te lu phut leh hmai bawl hi nia kan sawi fin fo a mahse chu ai mah chuan kan hriat tur chu nichina ka sawi khami genetics ka tiang deuh hlek khan khami gene khan kan oil secretion kan oil kan sebum secretion maw kan oil inpe chhuak hi a control a khami vek khan Hormone kha a control bawk ta a ni khami gene khan. Khami hormone a zir khan oil te a lo in a lo in pe chhuak tam a chuan khami khan luphut te a lo siam a. Kha hormone vek khan hmaibawl pawh a lo siam bawk ta a ni. A luphut leh a hmaibawl kha direct in a in kung kaih ai maiin khami lu ti phut luphut rawn siamna hormone kha hmai tibawltu hormone kha a lo ni ve bawk tho. Aw, va chiang ve aw. Nia, tam tak chuan lu phut avanga hmai bawl ta ngaihdan nei tawk te pawh kan lo awm ve ni te pawn a hriat a. Engpawh ni se bengvar thlak hle mai zaina mithiam pahnih tunlai kan tangkaipui em em kan han thutpui thei che kan lawm hle mai a. Aw, a lawmawm tak zet zet a ni tih kha kan sawi leh hrim hrim a ni. Aw, awle kha ti zawng kha Doctor Manguri leh Doctor Zonuna Kawmna episode one kan neih theih chu ni phawt sela, episode two lamah hian tunlaia social media lama chai hlawh tak mai mawi kan duh luat avang te pawh a ni mai thei a, beautician thenkhat tena an thil chawh fuh lo avang te a mitdel hial tawk harsatna tawk te pawh kan awm ta tlat mai a, chumi chungchang te chu kan la sawi chho dawn a, hnute tih len chungchang te Mawng tih len chungchang ang te pawh tul dan a zirin kan la rawn thlir chho zel tur a ngai ila, min lo thlir leh theuh dawn nia.